rin lo ka rin hun na liama kum thum chuang kan lung kop ve reng to chu ti chung po chuan in nei alangam tlat lo atira chuan ka thin rim ka sadeu phata ma se sang te chu mi a ni lo wangin min ti lung oi le mai zela lim tak le be se na nei chungin kein thla le nge thin tin na to pani kha achun zom na in ngai thlale teang sang te nen kan ngai zon nei rei ve thokat tabok aniang ko hran le khotlang lama po mi pa ngai angin min en vek to ang tika nge nei don ti zon na po ka dangun ta khop mai kanui mai zela eng po ni se chip chiar taka thil soi vek rem lo na chen nom ve ti min hriat thiam pui ka ringa sang te nen kanin kar thil thleng hi chu ko sei tam lutuk lo mai ange pasalata nem chuan min ye nge kan ramai nen kol na mun thaber polanga ya councilor ve meuin nen kol zinga mi ve mai pasala nei ti mi soi dan tura abuai nge min la ring zo lo nge ka hrelo kanin then lol mai ni ti zong hi ka sei thei ni te se mei chia la buai pui ngai reng lo ti taka ka tur thiam lo em a hriat thiam har ka ti ani thlak taka chet chang po ka nei fo mai kanin kar thil thleng hi sei tur tam khop mai sei tong khan sei vek rem lo a du tok mai la thange chuti rual chuan ti tak sitangai zong ko vai khat nei ve na chau ani wangin ka tur na tak zet ani ti ro chu seilan lo the ni lo khatia kanin zui chung rong khan be se na sang tak nen departmental exam ka be ve trawa ka hlotling ve hlo boka chung kwa din mai turanga ril ru ka siam lai ta kong da har satna lo thleng le thut mai si chuna ka ti ve tak zetani ka hre thiam lo ti bakin sei zi vak dan po ka thiam lo sang te kha ka mangaya ani pon min mangai ve le chuan ka hria ma se heti hi kan ni le si kanun min ti chet sak vek tu ti pon puila min trom pui tu nom ve nual chuan ka ring ma se sang te kha mi that takania enge ma har satna lo nei ve poniang dem zui vak trul ka ti to lo a hun lai kha chuan rem lo po ngai tu man lo in thil ka sei na sa ve thei khop mai ama pon thil tam tak chu lo hre ve nge yang ti po hre chiang em ani karil runa lu tuk ti ngai na hre lo chu zuwa bok ka let le karil runa chok thei tu ber nia ka hriat la ta wangin ka in tlo mai ni ka har fim chuan karil ruwa thil dang leng lo a sang te wang nat ka du to bok si lo a har fimin khovel le ka har sat na kha ka ma chon ngam lo ani chu wang chuan zinga train ka in tlak tamai ni tu khat chu ka rui deuh phual to nu hian kan ko hran upa pakhat lo leng lol maya hetia ka nung le mai hi poi ti thu le na kum lama phei chuan ko hrana rong bol na chan vo min pek ven lo ril ruk thu te po min hril ma se ka ni zo to eng ma ka ni to lo office lama po kal lo ai ka kal ve zau mai to ang heta thok ni lo phela chuan min ban na rei tong chutiang chuan zu a bok kir lein kanun chu a ma ai rap thlau zokin ka mang chho ta ni sang te ne na ka in kop lai zong le ka ngai sak zui du mi lo ni ti reng chung po be dong du mi lo ma zoli nen ka in kop chho zui ngal chat boka chuta tang chuan chiat na train chiat le zual na kong ka zo tran ta ni zu ka in na sat mai ba ka ma zuali chuan number 4 min ti muwa kan ina po kan leng ve to lo reilo te kan in dang hala ka hlo chu thave tok tak ni ma se zu le rui hlo nen chuan kan dai seng lo a fanu pakhat kanom pui boka ani po rui hlo ti thin ve tho ni adu huna mi paron hruai ho atlang puina mi paron hruai ho te rui hlo zuaran ni zel wangin an nei kan lo ei sak ve zel thei wangin hau ena po kan en thei bik lo
ama te hi phing thiam em mai reu le nga la ka hlo lak ni hi chuan lo thei loin thom no thar le sak nge ngai thin ami paran ho pui te reng hi rei bera kar ni thum ba kom pui ngai lo rei fe nuwa chau midang ron ho pui le chau thin boka chu tiang kan khosak dan ringot po chuan khotlang mit alo timim na samai alo nia aron ho pui na nung ber phei chu kan veng oi mai na thil zor ne nan ron man ta chat reng ani ke ni nu pa po chu an office a min hruaya in tiam kam na min nei tir nuwa min ho tir vele maya kan nun chu a boro chho tange mai zu chau ka in thin lai kha chuan min misual lutua min ngai lem lo ma se rui hlo ka ti tel nuwa chuan misual thei to pangai ka lo ni reng to mai keima chau te thin chu ni la a zia polom deuh ma na nu pa ka ti kan ni mai ba ka kan fanui na la ti vele zel bok nen chung kwa zu le drak te thin ta chu mi mit mo kan lan dan tur chiat zia chu ka ngai tu thiam phak bak dai alo ni kan ina chuan zu le drak te thin an ron ngam pe em an du hun a chabel ron hong chut ngam pon om nok bok om pui ve ang rengin mi pakhat tal chu kan kol chut reng boka achang pe chuan kan chuat leng lo khopa kan ina ria tum in ti buai tawak pon om nok thin boka khotlang mangai tu tak te tan chuan kan khosak ve kan nok sak ve hle thin nge yang le ma se nun hi alo tlak bal lak lo to chuan engkim mai hi kan mumam pur to tha le thalo moi lo ti lam kan ngai tu phal to lo ngai tu thei din huna po kan ding to hek lo kan rui thei na tur ni pot chuan engkim tak hi kan huam to mai ani ka pate khotla nga in mang deuh mai hian kanu le pa bula edik center in lo da ve kher ka chu poingot mai heng zong hi om na tanga ron in tran chho vekani sia nula thatak nupue nei do ne motin kan lo chuang in kan lo wan pui man ve em thina edik center in da that zia ka lo tlang au pui ve na sat pha thin te reng nen ma se ani lo zonga thil la kal pal lo chuan chiat na bul tran na mai lo ni sia a poingot mai atia adik thui khopang ma se tiang lam ngai tu thei kan ni ve to lo rui ni le na ni top mai ka na chu ko la thok ve ram the ma se tho lo ai thok ve ram chu ka ni to wangin ma min lo za der ve thin tu te zong po khan fiam tu tho nan mai bak min mang pe to lo thu tha tam tak min hril to an ni pon be dong ve to ni e alanga chuan min la za der ve tho ma se rukin min muset em vek to mai nin ka hria lo ni ta po ni se tu ma dem then ni lo kanun ni nazir miau lo ka tu ra ka seng mai ani ka tho pui te zinga hian an paisa puk sak lo ka nei to lo kan office kan trin nei tu te paisa po ka puk sak fo mai lo lak ni a that ta ka pek ve mai zela wangin tu man an ui khan lo min khongai ve boka chu tiang vel mai chu ka kho vel lo ni ta sarkar na thatak thok nu pui pa ngai tak ne chung ko zom ve tak din mai to tur ngai kha voina chuan min hria pia mu sit le nui zat mai kanita ma zolin an po chuan kanin nei rei thei lo in nei rei thei ngai na om lo hrim ani zule drak kha kan nun ani mai wangin mangai na in lainan na le do thei na ti velin kanin kara huna chang phak lo hrim chu tiang ta chuan om dun reng thei ani lo ani ma se kha le chen lo khosa dun ve ta chu anin then meu chuan a dan dang ve tho mai mi hring hi kan om duna kan khosa kho tam hrim chuan kan hriat phak bakin kan nuna hmun an lo chang thu ka a chelam a thalama point ngai tu lo na khop mai ti rethar ve ma se rui chung chuan eng ma hiang ma lo mai vekania ngai tu na lu zui rei thei tak lo mi pa ngai angin in lama kom le nu po chuan zu le drak chu ka thei to kin kala ti tlo zela
ka chung ten ti ngai nan hre to lo ka pa hil ru lian ve tak du lo na chuan a ti lui thei mi lo a trong tam lem lo na ti lo lam chu ti lo bur mai ani a du chuan an sim mai lawm ti ngai dan sel lo tak mai nei chi hi ni ve a an thla te ya zu in mi pakhat man om lo wangin he tiang lam hi hre thiam lo a huwa tin ho bur mai ni chia le tha I hria a tha ni hria tang chuan nung ro enge lo thleng I hrem mayang a ti mai zela a be dong lu tuk ti ngai na hrelo te pawh ni ma na le dik tak chuan ka tet lai atanga a chuam kha ka ni ve kan u nau dang te thi khopin min duat thina le kha ka thiam theya min chuang ve hle thin hetia ka nung ta mai chu ril ro na em ang ti ka hria kanu ero chu mei chia ti taka ril runat na soi chuak phong renga a chang chung sang te kha dem ang don atong chu chang po nei thina ma zuali phei chu dem ve khop mai zu mai ba ka drak ka ti na chan pakhat alo ni ve kher bok nen nu ngai to na tang ngai to pui chuan na dem om em bik lo zan tin ka lu chunga kut ngatin min tong trai sak zia eng ang pon ho harila thul pha ngai chuang lo ma zuali nen kan in dan ve lai po khan cholni tlai hi chuan hun na ron mang nge thina kan in na tal tam ho te point kanu chuan za em a local to chuan chung in khom nei turan ngai ve top zel thina ni he tiang nu ka nei hi voina ka ngai to le chang hian ka van nei zia ka hrenon on thin ka thian te tam takan thi to atam jok chu zu le drug wanga thi an ni chung riang a mi then khat chu an nu le pa ten an tong trai sak beidon to ten ni a then phei chu in khom ngai lo hrim nu le pa nei pon oma an ni phei chu an nu le pa te tong trai sak nan dong lo hrim ang ti ka chiang ani ke hi kanu le ko hran mi te min tong trai sak na wang liu he thu sei thei din huna dinga kanun na la zu sak hram ka ni ti ka chiang khop mai van nei tak ka ni ringot mai ni khai kanu ko fak na sa tama mai ka peng thui ta sei tur le sei chak ka nga si a sei tuk don bok si eng po ni se puten rem chang ati ang in na lo siam rem thiam mai ang chumo office na po ka tho that thei to lo wangin kan ho tu te hriat pui nein ai kal kala te ringot ta atir lama ka sei tong khan ka na hi poi mo em a rồi chung tho mai che ni lo chet sual pal chuan department pum pui ming chet theina ni departmental exam ma wangin ka kai sang to le ngala ka mo phurna sangin na poi mo em to sia kan ho tu te tan po ka aya kal tur lak mai lo thei ani lo ani office lam ngai sak tu rom ta bok si lo chu kanun chu zelen zuala ka suala zual sau boka ka khosak dan chu ka hloi natlin zo zai to lo thian te ngai poi mo chi ka lo ni ve bok si ka thian te tan hian kein seng hnem ve khop mai lo lak ni chuan mi pali nga vel hi chuan ka nei an ei ve nge zela kan tlan ral rai zel mai ni chu tiang mi zepu ka ni ve wang chuan ka nei lo poin na nei chuan ka lakan ui ngai lo ai kal kalak ta ka wang chuan ka hlo chuan min dai lo chiang le maya ka chung te paisa ka dil ngun to lutuka ka dil rengam to buik bok si lo an thil tha hral sak lama lo thei loin ka tuan ve ta ka la reng mai kan te berma muani rang ka chak zong bun ka hral sak a hriat chuania thin rim zia le kanin hau na sat zia kha he tiang lam hi soi tur tam maya soi vek se na ni lo rem kan huang ang hral pop mai ni ka soi du ber jok chu lo nei po ni ang mai la zu le drak ne na hun mang tan chuan eng lo mai na dai zo lo chung te thil kan hral ruk sak ve ngai nge tho an chung ten hres reng chunga poisan pe ni chuan thu hran hriat thiam na wangin zela em chuan kala tang lo ma se kan veng mai ba ka veng dang hrem nai ro chu tok jing ve khop mai
kan na tho ka chapo puya wanga hlap hrep ka to chang pom nual chapo thei ka ni lo zia hre turin rui thei thilin ka thlok mi nei chiat sak ne to ema ka lo chapo pui ve le ngot mai thin ani ka sei thui ta hle mai nakina le khabu ka la buat sei ve dona chuta chuan kim changzo kin ka la ron ziak ku vekang kanun dana chuan ka beidong em to rui reng ringot mai chu ka ning ve thei em ma se ka rui lo chuan ka taksa normal thei to si lo ning chung ka rui chang atam ke mang hi rui hlo ngai zinga mitam takanom ve ti po ka hria savom pom man sayang mai hi nia ke ma nin thla du mai la aman min thla ve du to bok si lo heng huna tak hian tran pui tu kan mamo lai takin an bo le diak thin sia mani lam minen na chang hre si lo hian midang dem tur hi kan zong ruai reng mai ni chutianga beidong paka kom lai chuan kan venga rui hlo ngai te pual big camping an buat sei dona ma se ke ma ka lo ngun to ma wang le ho ma kom tam to ma wangin be sei na ka nei to lo eng ma ka ni le chuang lawang ka titlap to lu tum na reng ka nei lo ka zan mu chu chiang min ka har hlol maya kai tu na kal thui wang hle kanun hlui zong te kha ka chui kira mi pa ngai chung ko pa ngai tak din ve the mai tur kha mi noi nung ber mi zong mu sit ka ni taringot mai chu nia mi sang te ma zuali te le tu te mo ka mi thla an ron lang zuta special camping alu vele phut mai chu ka tum ril ru vele ta special camping ti taka anol puya kem hut na chuanin ang lo na sa hle kan taksa tin tok ang tur zelin program an duanga ma se chu chuan huna du rei pha deuh don ani atran tir kar khat chu engvak ma tiloin kan taksalam min buai pui phota kar ni na train pathian thu le kan ta na thil ṭangkai tur lam chu min ti pui chawa taksa hreom zual pui re to wangin thu sei po kan dong song thatla khop mai chu tiang ani lai tak chuan eng tin amo kan lu pui than khat ten rui hlo an cha lu ta kan bu bo ru ka ti chele deuh laya hun rei ro adai chuang lo chu camping atang chuan pathian mangai na mak zia le ro pui zia ka hre chuaka min mangai ma wanga mangai let ve mai lo chu ka tan ti tu dang reng lo om lo ka hlim nge mai a zak zum chi ni mai la ka phak ang tokin ka thian ka bul hnai om piang te chu pathian mangai na ro pui zia ka hril mol reng mai ni pathian mangai na bak thil dang sei tu reng ka hrelo kanun hlui ka ngai tu le ta ngai dam tlak lo thil tam tak om ma se pathian chuan min lo langai dam du tlat si a makin aro pui thlo tani kem kan chuak ta ka chung te pon min lom pui khop mai ma se chu ta ringot chuan eng kim mala fel duak reng lo har san na tam tak ma chon tur ka ma ron in chop ul mai ni a then phei chu ka rin phak bak dai te ni tu man min ringam tak to lo trong kam ngai om tak min trong khum sak du ponom ve zela ko fran mi te zinga po abn bang bik lo ma se heng ho hi chu mi lem a moi ko fran kor mang mai ni tura ka ngai lui ve maka an trong kamin min ti buai phak ei lo chung ko in rin ton na thleng har lu tuk kha tur chu a har ngar khop mai sei tu ravatam rui hlo in kan ril ru le ngai tu na min ti chiat na sat ta ma wangin mi pa ngai nun kong zo le tur chuan har san na pal tlang tur tam ema chang phei chuan be dong a rum tlok na tur om thin ma se zu le rui hlo nun ron zia min ti chiat na sat zia ril ruwa ka tu nget lui ve tlata chu chuan zu le drak ti le lo turin na sat takin min pui ani mi thiam te zir chua da na tangin ngol ve nei nat na ania zun thlum diabetes nen hian an te khin thin nat na ni ma se ti dam theya dam tur chuan zun thlum ten an nun an von thata
ei tur le ei lo tur an eia an ei lo ang chi hian kan nun chu uluk taka von ve ngai ani chu tiang chuan kan dam chung hun man na ngai to a rei hnuai ro chuan kan thluak a zu le rui hlein hmun a luah kha a re ve tiala re hlen vek lo ma se kong dik kan zo lui tlat chuan min thunun thei to lo ole soi tur tam le mai a to per ka sei du chu zu le rui hlo hi sim thei chiang em sim tur ro chuan hreom tam tak kan hma chon ngam ve phot anga ya chung hreom na te kan pal tlang hnu chuan nun phung pa ngai zoin mi pa ngai ai chunga dai po kan lawm ve the ani chu wang chuan tu na zu le drug boy tang mek te point in dua in tum tak chuan in sim the ni ti ka hre chiang em sim ve nge tur point ka cha du cheu ani a sim ma sa piang mi van nen ni mai ti ka hre chiang em sia he thu ka zia mek lai hian rui hlo thanem tak an man thu chan chin bua ka chira rui hlo ngol vei thalai tam tak an lawm boka eng wangin nge kan rama hian heti em a zu le rui hlo hi luar nge ani ti hi ka in zot ve na sa thina kan ram in rel bol na fu lo lu tukin a hrin chhuah te zinga pakhat ani vein ka hria ole khati zong kha ngol veite inpuanna pahnih na chu nia a pathum na tan hian OST awanga damna chang chanchin kanon ti chuak le don ani pakhat na kha lok pui anom thu kan dong nuala kan lawm khop mai kan ram ti le tur phei hi chu tun lai lar em ani wangin mitam takin an lok pui nge yang ti kan ring ani min lo ngai thlak sak le thek don nia